Vawiina kan zirlai hi chanchin tha Mathai ziak bungli chang khat atanga chang 11 na a ni a. Tin, Mathai ziak zirna bikah chuan zirlai 18 na a lo ni dawn ta a ni. Vawiina kan zirlai thupui chu Isua thlema a awm thu tih a ni a. Diabola thlema awm turin thlarauin thlalera hruai lut a ni tih Bible-in min hrilh a. Heta thlemna tih hi Sap tawnga temptation tih a ni a. Chumi awmzia chu thil tihsual tir tuma beihna emaw tisual tura thlemna tihna a ni a. Mahse, heta temptation tia sap tawnga lehlin hi Greek tawng chuan Peirazin tih a ni a, chu chu sap tawng chuan to test, fiah tihna a ni ang chu ber a na. Tun laia Temptation Mount an tih hi thlemna tlang an tih hi a dik a nih chuan thlaler hmun hla tak a ni lem lo va, Isua thlemna tawhna hmun hi Jericho khawthlang lam tlang a ni a, tlang thianghlim a ngaih leh hmun thianghlim a ngaih a nih avangin an ah mite a tlawhtute Israel ram tlawhtute tlawh theih tur pawhin ruahmanna te siam a ni a tin a tlang pang lungah hianin puk te an ker a chungah chuanin ah mi eng emaw zat khawvel mite nena inchiah piah lo sual ti reng reng lo tura intiam. Khawvel ah bazar ka bazar ve chuan khawvel thil ka tih ve chuan khawvel mite ka pawl chuan ka sual ang tih hlau indah hrang ho chumi pukah chuanin eng emaw zat an khawsa a ni. Tin chumi tlang tlawhna atan chuanin Jericho khua atangin cable car siam a ni a, hei thir hrui kan tih ang chi a kha chutiang atang chuanin an tlawh thin a an. A to lutuk lem lo a, a kal man pawh chuta tang chuan chumi hmang chuanin ke a kal chho lovin an kal thin a ni. Tichuan ni 40 leh zan 40 tih hi lo thlir ila, Bible ah hian number 40 sawina hi a tam hle mai a. Noah huna tui let chhung kha Genesis bung sarih chang 17 ah ni 40 tih a ni a. Tin, Mosia hnena dan pek chhung pawh kha Exodus bung 24 chang 18 a kan hmuh ang khan ni 40 bawk a ni a. Kanaan ram enthlatute enthlak chhung pawh kha Numbers bung 13 chang 25 kan hmuh ang khan ni 40 bawk a ni a. Tin, Jona khan Ninevi khawpuia thu a hrilh chhung kha ni 40 leh zan 40 a ni tih Jona bung thum chang li ah hian kan hmu a. Tin, tuna Isua chawhngei ah chhung pawh Mathaia bung li chang hnih a kan hmuh ang hianin ni 40 bawk a ni a. Tin, tho leh Krista Isua leia a inlar chhung pawh kha tirhkohte thil tih bung khat chang thuma kan hmuh ang khan ni 40 a ni a. Judate dana misual vuak zat tur pawh hi Deuteronomy bung 25 chang thuma kan hmuh ang khan vawi 40 tih a ni a. Tin, Israel ten mana an ei chhung kum pawh kha kum 40 tih a ni a, Exodus bung 16 chang 35 kan hmuh ang khan. Tin, Ezekiel-a'n Juda chhungte khawlohna a tuar hun chhung pawh kha ni 40 a ni tih Ezekiel-a bung li chang rukah khan kan hmu bawk a. Lal Isua'n ni 40 leh zan 40 chaw nghei hnuin a ril a lo ṭam ta a. Chu veleh chuan thlemtu a lo kal ta a ni tih Pathian thu hianin min hriat tir a ni. Chuan thlemna pakhatnaah chuan Pathian fapa i nih chuan heng lung hi chhanga chang turin thu pe rawh tih a ni a. Lal Isua chhanna kan hmu a, Lal Isua'n mihring hi chhang chauhin an nung lo vang a, Pathian ka thutin chhuakin an nung zawk ang tih ziak a ni. Tiin a chhang kha a ni a, Deuteronomy bungriat chang thum atangin kha kha a rawn la chhuak a ni, Lal Isua hian. Tin, Lal Isua chu kawng thumin thlemin emaw fiahin a awm tih kan hria a. Thlemna hmasa ber chu heta kan hmuh ang hian lung chhanga chantir tura thlemna a ni a. Hei hi ni 40 leh zan 40 lai Lal Isua'n chaw a nghei hnu a lo thleng a ni a. A awmzia chu i ril a ṭam a, Pathian fapa i nih bawk si chuan heng lungte hi chhangah chantir la, ei mai la, a ni mai alawm. Engah nge ril ṭam a i awm duh? tihna a ni. Isua thlemna tawh chungchangah hian Setana hi Setana tih hriat hran theih taka lo kal bur bur nge a nih a, a rilru lamah thlemna angin a rawn thawkin e eng nge maw rilṭama ka awm reng ang le, Pathian fapa. ka ni a, ka duh duh ka ti thei, duh duh ti thei ka ni a, heng lungte hi chhangah chantir a ei mai thei ka nia lawm le tih anga inngaihtuahna amah khan a awm zawk niang. Chu chu kawng hnih kha thlemna kha kawng hnih a lang a power Satan a lo kal leh a thinlung lama khatiang a rawn thawk ang kha a ngaihtuah theih ve ve a ni. Reverend Thansiama khanin ropuina min kalsan ta khan sangkhat zakua 68 ni tain ka hria a, Kristian tlang aua a article ah khan Setana kha Setana tih hriat taka lo kal a ni lovang, keimahni anga thlemna tawk sual erawh chu sual lo ti a ni a. Kan tawh anga tawk a nih chuan keini chuan rilru lamah kan tawk si a, tin Setana tih hriat takin a lo lo kal ta se a thu kan ngaihsak hauh lovang a ti a. Hei hi ngaihtuah theih tak a ni. Chutiang a nih rual chuan lehlamah chuanin mihring vek hmangin thlemna hi a lo kal ve bawk thin a. Chu chu Setana thuchah rawn keng an nih leh nih loh chu Pathian thu atang vekin kan lo hre thei dawn a ni. Thil tisual tura min rawn thlemtu, ruk ru tura min rawn thlemtu, hlep ru tura min rawn thlemtu, ka ka thawh chhuah ni hauh lo, awlsam tea ka neih theih tur dah ka neih theih dan tur min rawn kawh hmuhtu anga kha chu Setana a lo kal tihna a ni ve mai bawk a ni. A sawi zelnaah chuan Pu Thansiama, Rev. Thansiama chuan Lal Isua chuan ni 40 leh zan 40 chaw ngheiah a ril a ṭam e, a ril a ṭam em em hnuah khan lungchhang a chantir thei reng khan a chantir duh reng reng lo a, Setana hnathawh a ni tih a hria a, a zawm duh lo a ni. Keini chu chhuan hnih khat kan nghei ve dek dek a, mi kawng sir lung leh rawra dah zawng zawng chhang a chantir kan duh mai si a, a ti a. Hei hi a dik viau a ni. Kan ril ṭam vang pawh ni hauh lo pawhin kan duh am vang hrim hrim pawhin mi thil suma chantir leh mi chanpual lak sak te hi kan hreh ta reng reng lo mai si a. Ni 40 leh zan 40 te phei chu ei tur nei lovin ṭam avangin emaw eng emaw avangin emaw han awm ta ang ila eng ang tak ang i mawle. Chhun engah ruk kan ru sup sup mai hmel a ni tuna kan awm dan angah hi chuan. Chuvang chuan Setana lo kal dan leh Setana thil tih a ni tih leh a nih leh nih loh fiahna chang pawh hre lo khawpa buma kan awm tawh hi a pawi hle a ni Mizoram Kristian te hi. Chuvang chuan awlsam lutuk kan kut tling lova kan hmuh reng reng hi Setana thlemna kan hneh lohna avang a ni zel. Chuvang chuan office a thawk kan nia maw, mahni rama thawk kan nia maw, sumdawng kan nia maw, a eng kawngah pawh hian Diabola thlemna hi kan hriat thiam a, Pathian thua kan lo vuak thlak zat zat theihna turin Lal Isua'n zirtirna min pe a ni. Lal Isua thlemna tawh hian min zirtir ber chu kan taksa hian eng pawh tawkin rilṭamin awm pawh ni ila, Thil sual Setana duh zawng tih phah loh tur. Kan dik ngai reng a dik a, kan rinawm ngai reng a rinawm tur tih hi a ni. Tin, kan chawnghei te miin an hre lo ang tih hlau ni awm taka nghei in ti em em mai, nguai a, chau awm em em a awm vel te pawh hi a awl khawp. Muslim ho hianin an chawnghei lai, an ruza lai hianin bazar ah te an kal a, nilengin an bazar a, An bazar haw chu hawn kawngah hian niat la ta fel ta tih chiah hian kawng sirah mi hmuh ngei turin ril ṭam awm em em in an awm a, an bar tawn tawn maiin an ei apiang hi chhang a nia maw eng pawh ni sela khatah khan nilengin engmah ka ei lo tia in lan tir tum khan an ti ṭhin a ni. Chutiang ang maia Lalpa tana chawnghei Kristian te pawh hi a awm ve theih a ni. Heng hi Lalpa hminga kan thil tih te chapo puina a ni reng a ni tih hi kan hriat pawimawh khawpin ka hria. Thlemna pahnihna chu Diabolan khawp thianghlimah chuan a hruai lut a, Pathian biak inchhip zumah chuan a dah a tih a nia. Hei a khaw thianghlim hi Jerusalem a ni mai a, chutah chuan kan an temple hi a chhip zum vet ang chi kha a ni ve lo va, a mum a, a chawng kha a. A tawpah khan a han dah tihna a ni mai a, chu chu chhip zum tak tak lam ni lovin a hmawr a tawpah khan a chhipah a han dah tih angin dah ta ila a dik phian awm e. Pathian fapai nih chuan tla thla rawh. I chung thu ah zawng a van tirh koh te chu thu a peng a, an kutin an dawm ang chia, chuti lo chuan i ke in lung i chhuih hlauh dah ange tih ziak a ni sia a ti a. Isuan a hnenah, Lalpai Pathian fiah suh tih ziak a ni ve bawk e. a ti a. Deuteronomy bungruk chang 16 atangin he thu hi Lal Isua'n Setana chhanna atan hian a rawn la chhuak a ni. Lal Isua hian Pathian thu atang zelin a chhang a ni kan tih kha. Lal Isua'n Diabola thlemna chu Pathian thu Bible a mi zela a hnial thla hian zirlai ropui tak min pe a ni. Bible hi nunna thu leh Kristian Lalpa mi kan nihna anga nitin kan nuna kan hman tur kan ralthuam tha ber a nih zia min hriat tir a. Setana dona atan hian Pathian thu hi a tangkai ber a, thil a ti thei ber tih pawh min hriat tir a ni. Tunlaia kan tih dan thenkhat A bikin natna leh harsatna kan tawh te chungchanga Pathian kan dil dan, kan auh dan hi chu Pathian fiahna lam te pawh hi a ang lek lek thin a ni. Lalpa kan biakna lama kan thil tih dan te hi kan in enfiah fo pawh a pawimawh khawp mai. Thlemna pathumnaah chuan Diabola chuan tlang sang taka a hruai leh a, khawvel ram zawng zawng leh a ropuina chu a entir a. Bawkkhupin chibai mi buk la, heng zawng zawng hi ka pe vek ang che, a ti a. Isuan a hnenah, Setan, kal bo daih rawh. Lalpai Pathian chibai buk la, ma rawng chauh bawl rawh tih ziak a ni, tiin Deuteronomy bungruk chang 13 ami a rawn la chhuak a ni a. Setana chuan Lal Isua lo kal chhan chu khawvel ram zawng zawng Pathian tana lak a ni tih a hria a. Chu chu tlang sang tak atangin a entir a, chung zawng zawng chunga thuneitu nihna chu awhawm takin an lantir a, chumi hnu chuan bawkkhupin chi mai mi buk la, heng zawng zawng hi ka pe vek ang che, an ti ta a ni. Lal Isua tan chuan khawvel neih dan awlsam ber chu a ni ngei ang. Mahse bawkkhup a chibai a buk chuan khawvel chu nei mahse Diabola thuhnuaiah khawvel neitu a ni dawn tihna a ni. Khawvel neitu chu a ni ngei ang, mahse Diabola hnuaiah a ni dawn tihna a ni. Chibai mi buk la, heng thuneihna zawng zawng hi ka neih tir ang che, ka pe ang che. Sum leh pai hausakna te, lalna leh thuneihna te, sanna leh hmingthanna zawng zawng te hi ka pe ang che tih ang a ni. Tichuan, amah chibai kan buk theih phawt chuan chung zawng zawng min pek chu Diabola hian a hnial lo a ni ang. Lalna leh thuneihna Setana hian amah kan biak theih chuan chung chu min pe thei. Engkim mai min pek hi a phal a ni ber mai. Hausak kan duh, mahse awlsam te a hausakna hi Diabola thuneihna hnuaia hausakna a ni. Kut tling lo sum hai luh chu Diabola chibai buk chunga hausakna a ni. Inthlanna dik lo taka sum leh pai nena tlin chu Diabola chibai buk chunga rorelna lalthutthlenga thutna a ni. Diabola chibai buk a hausak ai chuan retheih thlang zawk ila. Diabola chibai buk chunga mla leh minister nih ai chuan mla tlin loh pawh thlang zawk i thlang zawk ang u. Chu chuan i Lal Isua'n thlemna a tawh pathumnaah hian min zirtir chu. Thlemna a tawh laiin vantirhkoh an rawn lan thu kan hre lo va. Lal Isua'n thlemna zawng zawng a hneh hnuah vantirhkoh te a rawng an rawn bawl sak a ni tih kan hmu. Setana chu Setana tih hriat takin a lo kal emaw, thinlung lamah a rawn thawk a ni emaw, hausak chakna te, san chakna te, hmingthan chakna te, thuneih chakna te a rawn thawkin kan thinlung lamah min rawn bei a ni maithei e. Chung chu awlsam zawk leh dik, awlsam zawk dik si lo leh tha si lo, a sual ti reng chunga khang neih dana kha min rawn kawhhmuh a nih pawhin, Chung chu kan hma a rawn tawk tar a nih pawhin Pathian thuin do dal ve ila, kan do dalna tur Pathian thu hi taima takin zir ila, chutichuan thlemna lo kal apiang chu tih ziak a ni tiin Lal Isua angin kan lo chhang chat chat thei ang a, Diabola chuan min kal bosan ang. Lalpana thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.